Tlang au channel lo thlir thin tu zong te in zawai in sibai le vek ule tun chum video chuan comedy horror movie An American Werewolf in London ti hi toikim taka thlira ngai thak ho zuai na hun ilo nei le ang umyang zin khot hun nuam ti tak American tlangwal pahni David Kessler le Jack Goodman te chu Yorkshire London lama tangkhang ri in Berampur traka an beduna an mania an zin kong an zo chandonin driver chuan kong pui shula kalzel turle latmia lo turin at sa uluk don hle an tumram Italia an me chemu tur te chu soidunin an phur viau bukani kho athim ta ka wangin chol hadam turle zanria te ei turin pon lama changpo a danglam zet bara chuan an lut dona achunga lo hola chuan an endu dun hle David le Jack te chuan banga star maktak intar doilam thila ching he represent nana an manchin lemziak te chu mo in makan ti dun hle a chulaya lo ho hne na chuan chutiang doilam thil ne na in kung kai na nei walau taka an pholang chu makan ti ema wangin achan an zot ngal anni la chuan an zo na chu chang tamai lovin chuak ngal wangwang turin anti mak bartender chuan chhuatir chu swal thak ti hlema se midang zong du dan ani miawa wangin Jack le David te chu an chuak don ta nak mai an chhuah ma in chung ho chuan kongpui shul zela kal tur le thla chu engun hle turin an cha buk an chuak felta motia an thil ti dan chu chhalo ti pol omin tual kan that don ti na ani ringot alom le te an ti a ma se chen khat chuan kan ti chu kan ti ani mai thudik tak po shil ni ila min oi chuang nang an ti ve thung reivak lo nuwa chuan ching hne ori chuan shita bartender chuan hlau thongin wazong le mai te uti in an ngen ngota ma se mi pa ho chuan an beng an chungong tlat to le lama ro sur wangin David le Jack te chu kongpui changa peng bawin kongan bo ta der mai chuti na kalai chuan an omna changa hlalote a chingne ori chu sia in an mang ang na samai David a zok chu tlupalin chinghnia chuan ading lai zok Jack a chu aron be phata a atha nu in David a chu be le ngal voi khat chia se in a hampil deuh shukman ortia bara chol ho chuan chinghnia chu silain anon ka phlum ta hlawani athi dan ma in David chuan asira mipa serwak veka thi nuang chu chiang lo ruain a mu viai thei bokani David a chu Londona damdo ina enkol ngal ni in Dr. J.S. Hirsch le nurse Alex Price te chuan anvil dun deuh chot bok police ho chuan mi atlan chuakin a be ni in an soya ma se a hliam nei chuan salian hnu ma a an bok si wangin damdo in lam chuan an pom ve thei che lo David chuan mu mang nein mang ang takin ram hnuaya alo tlan na sa hle har chuak hlolin thil omzia chu shil ngal ani a chian pa athi ti asha chuan damdoya chiumut le ri ngai hial khopin a zau vek ani ber amuthil ma thleng chuan mi a in min beilo chinghnia in min be alom alati ve chang detective te po in thil thlen dan chu chui chian tumin David a chu hankom ve chin bok ma se a thu soi chinghnia in a be ti chu oi a hlo ngai tlat lo a hmuna omti ngei po in mishing mi pa ani anti laya chinghnia ati tlat mai chu a oi omlo ve bok e mani David po in athil ton chu shethiam thei tlat lo a hmu swal lo zia chu a chiang na samai bok si amu manglama chuan ram hnuai pil ril taka lo tlan kwa le thiak to in hemi chum hi chuan sarwakin a omani ti le ei tumin ram sadang a be ani ti te chu shethei a har nu chuan cho po ei pe ta der lo maya nurse chuan ipumaro chuan damdoi e thei lawa lom ti in a bar lui vel ngei bokani David chuan mu mang mak tak nei le in a zin thuam hno nen ram hnuaya alo oma damdo ina ama vek mulai chu in mu in mu mang mani se mangati hle Dr. ne na chuan amu manga athil mu chin chungchang mak tak chu soive bok ma se ani eroin
David thu soi chu ngai thu tak chi a angai der mai si lo David amang angin mani in ka om ngam to lo tu emomin ompui tu tur kamamo ati wangin nurse Alexi chuan na ompui ta a ma se amuthil hnu chuan mumang mak tak anei le tho an mani ina lo omin sakol rap thlak tak tak ten achung te chu amit mu lai nge yin an lo that fai vek maya an in chu an la hal sak zui amu mang chung chang chu nurse bula shilve ngalin ani po chu sakol hla om tak chuan abei vele ma se van nei thlak takin hei po hi amu mang thoni in zinga a har chhuwa tak tak ve tak nu chuan tuk chuan ei turin a in buat saya a chian pathita je ka thlasang kha alam mu thut zui ani chuan an ma ni be tu chu ching nyange ani thu shilin ni nuwa full moon a thleng dona nang po ching nya I chang don midang thai du lo chuan I thi ve ngai chu mi ma chu ke po ka ha dam theilo midang thi ve lo nan le ka tharau a zalen the nan in ti hlum thuai mai ro ti in anor ta sek sek mai David amang ang lutuk du thlan tur dang shebok si lo chuan nurse a kau top Alexi chu ron lut ve ngalin Jack ero alo bo le man to si David chuan Alexi chu adu ani ti chiana na akis zeu hnu in ching nia ani thu le a chian pa thlasang Jackan atlo zo che thu te chu shila ma se Alexi chuan amu mang le bok bak ani aring theilo damdo in a chang a chwa hnu in David chuan Alexi chu fin ve donin leingai ang te an le no chuan Alexi in chu thlengin atoi zongin an hlim dun le ani ti mai ti ang zanlaya David a chu bedroom a kalin Jacka thlasang kha a mule thut Jacka chuan hun tam anei to lo thu shilin abial nu nurse Alexi chu thehil maka mi a tha lo nana in ti hlum thuai turin atile ngat ngat anon man mek dan chu kalsan a she ema wangin David chuan athil mole sha te chu amu manglek ni se ati tak zet bok chong thom sha Alexi churon tho chuak ve in David chuan alungai zia le du thlan tur a shar lo thu te chu shila ma se Alexi chuan a thu soi chu thil ni thei ani ring lovin Jacka I chan thei lo wanga in thiam lo wang mai mai ni kha ti in a chong thamwan dai David a enkol tu Dr. Hir chapo in David a thil soi te chuan dik theina chance an nei rengem ti chian tumin an chian du na an cholna Yorkshire ra bara chuan akal vengat mi tu po mai chuan a thil soi om zia chu an shar lo vek thu soi ma se doctor chuan banga star in tar chu a mu ve tangi ma se mi ho te chuan soi mam na tur an chazel boxi ani hola ka chang chuan eng ma shiat bel don lawani ti a shiat chian to awangin doctor chuan ho mai tuma ma se po na chuan mi pa pakhat hian alo ngak reng mai mi pa chuan David le abol hnaya cheng te chu din mun hla om taka an din mek thua shila thil danga soile ma in bar chunga mi pa pakhat chu ron chhuakin eng ma soi zui ngam talo London lama po Alexi le David te chu an la hlim dun ri hle Alexi chu na akal angai wangin David chuan ama che a ina nga angai don tin ani uile zote te hola chuan an mil lovin an ho hle ni ti ahmua David chuan mangkati hlebok kadang lamta emoni le ti in dar thlanga te chuan an in thlek vel chiama ma se dang lamna ane a shebok silo ching ne chung chang angai to angur ngur lo na ti in buai takle ril ru seng man mi alawa om chu tumin a in ti boy lui char chara ma se kho a thi me chuan thla chu aron bial ta pap mai le chu vele David chu sahal chanin a thuam no te chu a hlip ngal sok soka a hlo ngoi ngoi thin ange yin zoi zo yin chingnia chuan a chang ve ta der mai ina chang chuan lan chuak ngalin a hma saberatan nu patuak an chian te ina choi tumakal mek te chu bein a that ve ve Dr. Hir chapo in David a thu soi chu rin na engi motak anei ve to awangin angai to hle a Alexi bula chuan kol turin ati hial ma se la tu an om thei ta hau lo Dr. chuan Yorkshire ra athil ton vel chungchang te chu Alexi hne na chuan soin case kha an lo khar fel man vek to a
file mu tur mu mal po to lo tin David a hliam te kha helai an lo thlen pui ma in enkol fe to an ni boka hei wang hian song ho son engi motak thup le je phi chu an nei chiang ani chu wangin David a thu sei ching hnia ani thu te kha adikani ngat chuan tuna po hian midang tina a thaturin pon lama omani mai the police lam kan sha tir thuai anga yang adi a mase Alexi ero chuan David hian relulam doctor panbak mamo danga nei lo ti in a chan ve chung mai bok si le lama ching hnia achang mek David po in aton fu rem chana piang te chu beimol molin chena in nei le nei lo po a thlia sang thei to lo zan kha thil thu a mi paruk lai a tha chhot nu chuan London Zoo a har chuak lol ahma zan lama khan achunga engi thlinga engtin nge omti tak ngial po engma chui kir thei mi alo bok ke chata chu tlan chuakin nopang balloon ken lai chu chuin in phen nan a manga nu pakhat kot chu rule in lampanin basin a hongal me chekot a hak ve apawangin makti po a lo viawani ina ho to Alexi chuan David chu ina a mu zolo wangin doctor hi chamang ang chuan chanchin bu akeu ngala mi paruk ngot twal thi thu chu alo inziak tange maile atopa chuan David po in Alexi in chu thlengin Alexi po in alo lom hle doctor hi chapo in Alexi chu bele in David chu ahma zan lama thil thleng chung chang kha engma la sha ti ri lola damdo ina lo shai ro kavil na le enkol na hnuaya omri se ka ti ani atia chu wangin David le Alexi te po in damdo in lam chu an pan ngal taxi an chuan lain driver chuan ahma zan lama tual thana rap thlak tak tak thleng chung chang chu soi chuak ta hlo maile David chuan ama ti ani nge ringin taxi achangin chuk ngala police ne na in pek atumani Alexi chuan jail tan imamo mi alawania chanpuina cha che imamo ani ti in adang na sa hlena a David chuan athil ti swalman chu phurvek tumin police ne na chuan ahma zan lama tual theo chu ama tha avek anni thwa shilta police la chuan athu soi chu alo oi saklo na samaya man chu soilo mi a emo alo ti jok vel aman du lo wanga mangang David chuan Alexi chu ahmangai thu shilin atlan bo san ngal achan chu anaya a omrengani chuan ti na thun ane nge don si ani detective lampo in tual thina rap thak tak tak thlenga nu ma te chu salian be na nu ma nge ani tho soin David a thil ton nen chuan in zom na ane nge ringin thu zo chiang turin doctor hi chate chu an mu a ma se chung tual thana rap thak tak tak paruka anar kai tu ber chu David ani an ring phalo hulhual thungani David chuan achung te chu kola bia in a mangai thua shila kola da nu chuan mani in tha zui mai atum ma se ati thei thlot lo movie theater bula chuan jeka thlasang troi cheto tak chu mu in theater chunga chuan anin zui luta chuta chuan a tha tak mi paruk thla te po khalo om ve in an zawai chuan Davidan anun na alak dan tura chaber turnia anrin te chuan soitlanga ma se moran bok ma in David chu ching nia achang le man si David chuan theater chunga na thok te chu beile ngal chanin mi pui hok dak po an pung khom chak ngang mai police te po ko ngal ni in David chu chwa theilo nan chhuana kong khar te chu kalin andal siama ma se David chuan rolling shutter chu ti chia in kalpa in detective chu a se hlum shama kholai chu a boy ta nuai mai ni Dr. Hirsch po in Alexi ne na chuan thil thleng chung chang chu shatir ngalin David a chanpui turin manmo takin antlan chuak ngal police officer walte chuan ching helian zet pakhat chu hwal betin silain an lotin chup maile Alexi chuan David nge ani ti sha in apan ngai ngala rel rungai tuana film pule thei tura apui thei nge poring ani ka mangai che sin ti in han ve thlem kwal vel ma se David chuan alo she che alo nge moni a chen khum ta chia maya hei wang hian police ho chuan silain an lo kap ta
maktak mayin athi rual chuan ching he taksa chu mihring pa ngai taksa ron let le in David ngei chu alo ni ta si Alexi chu lungchia in achap na sa hle a ma se ani tur ang chu ani vek to si ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thenga min lo thir sakawangin kan lom le tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir thin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule